Salvation Army ten middle an enkol na hun Kolasib beng thara kanom meka helaya pian phunga rual ban lo middle te hian mipa ngai te na anti thei anti theya mipa ngai te ni thei an ni thei boka chutia anga an ni thei na chan chu an mania thei na an hai chua thei wang ani Salvation Army hianin pian phung lama rual ban lo te tan hianin enkol na middle big te tan hianin enkol na mun the Salvation Army Home for the Blind hi kan neya heta hianin seat hi sompanga laya oma hostela hian hostelar hi pariat kan nei meka chuta pathum te hi college kal lai an ni a panga te ero hi chu school kal lai an ni thiamna du big shim tan chuanin tan bika hek Home for the Blind hostel hi Salvation Army hian adina chu mai pialama chuanin middle te horop kan ti braille thiam du tan hianin heta hianin seat hi a reng bok ani Salvation Army hianin school kalchin nursery atanga class 12 hi school fees admission le engkim eile inzong hi kan tum veka high school college sin ero hi chu an mani sen sovin anin tum thunga amairo chu eile inzong chu athlon vek tho ani the Salvation Army Home for the Blind atang hianin mithiam tam takhi an lo chuak to a BA te MA MPhil BEd ti thleng hianin mithiam hi an lo chuak to ani MA double degree nei te computer lama mithiam bik riau te po an lo chuak to a tun hnaya mi hlawhtling kan nei chu hei kapia deuh loka ding go kholia tlangwal go kholia na hi ani a Indian Post Office hnuaia hianin assistant postmaster a muthara tuna hianin akal trip to ani kan hostela hianin thoktu pakwa kan ommeka chungte chu reader pahni cook te house father tele in charge officer te nupa te hi anni bok ani coming to David Lalram Rota ania West Serzol Mami district atang local kania tuna hian government Kolasib college a hian BA 4th semester kazir mekani coming he dinania Tripura state atangin karan kala tuna hian class 5 kazir mekani coming to Nicholas Zin fela ani Tripura darchoi atangin karon kala tuna hian class 7 zirlai kani coming thang biak sonania chuan fourth sem kal lai kania chuan Manipur atang coming to George zo moi puya kania sai hapui ke Kolasib district atanga local kania tuna hian class 12 result ngak me kani St John's Higher Secondary School coming to Victor Lalrin dikania Kolasib marveng train karon kala integrated school ayan kakal mega ta 6 ka zir mekani coming to zelal thlamona ania zol pui lungle district ring karon kala kumina kazir tan ve a St John's class 9 ka tan ve chawani ke hi go kholia na kania Kolasib khochuak he kania tuna hian khwang pui lam venga khian kan oma chuanin zirna lama hian college government Kolasib college a hian second semester tuna ka kalme kani Indian Post la khan in jekling nin kan sia khami chang khami an sil advertisement kan lo mu vele khanin kan reader table he kan kal minti puit te hei keima ni chaw chuanin ang boi thlak deu si ya kan tia chuan ani online in application te minti poya aeng ber na nge I tho don ta chuan assistant branch postmaster ani ABPM an tiang ha khoyang e an post na tur che hriat to she to rangchal kon branch office an